Ole nganon lang le ta a wain chu tong sual nok nok to lo tura in ngai da khu kan bu mun trai mun rum ke mun ani a kaya fan ngai lo hei o kan so thing mun hu ti dai he ti dai hi tham mol nia ti dai hi tham khi dai po khi gala fang lo chuan khi ta khian lo eng deuh ut ta oma khi na kan en chianga eng dam doya ka chi nge ti te marcha ka lo dona lo la kan lo lei sakang che tin oma fak chungin an lo don ni lum khop mai vo in chu eng kim a bi kan ti fai vek to lawang bi khata hian eng zat nge peng kung eng zat nge om ti te kan ti ve to don nia eng pei mo eng deuh thu tama se henga eng zong hi tam ani vek lowa eng chu then hi chu urea te in adam le the ani them ti nai zoom sinang khi thing bul om na zone vel hi van po moi vai ni alum khop mai sang sin hi tham mol ti kha o camera hi hei ai tha hian set hian a over hit temper mal tuka aluman rai mol te kan ti mai ke ma ni chuan kan lo vek ni heng lai hi chu a lo chor che ve le dawa ma ka lo heng so rai so he ti dai hei khat po khat deuh hi ma ni a lo ta ma kan ka pa dam le lo mai a tok so ta son hian a khat tok hian phang kol ve re ngai ni ka tur a om em ti ten en ve re ngai a ma ni thang ka tong sual na sa khop mai a min lo se tiam ula peng eng zat nge om ti tura bi khat bi hni bi thum kan ti to me a tuna chuanin peng khat peng hni peng thum peng li peng a peng ruk peng sari peng riat kwa som sawat som ni som pathum som pali omani hi chuan hei so mol pui kan tia an so thing hmunah chuan so tha ve ber lai ani an kal chho hle langa thil ka hmu chu
hi ka lo don ni aseng ni chu ka lo pe lo aku thi aku hi ala khat dawa hei ka va tangai heng hi mo abulnget hei hi na no le sakalak jin ka kap don ani hei ta ti rai thau hi masa le ve hanin atama na no le sakalak ji chun ka kapa hei aron dam le ni kol hok an lu changin an kumza ta hriat thei an ti thin tha mai an chhun bai tu chuan sik rawang atlang puin sak lampang heng ho hi ala thalo tlang pui mual pui an so thing huna chuan thalai ber ka ti kha o marcha kan lawanga chuan kan lo zo a engdam doi nge kan man ti kha apol zat tur nen kan manga voi khata san thawa kap lawan man kop chi omem ti ang chi te kha thei ang tokin aron soi ve do ni lo changkai pui ve takin ui kan kai sanghar hmun ani ta han so thing po kan da te la ma se kan da kha ta kai sanghar hi lo to vak lawa ni hoi chi an tu do ni henga po hian kan tu ve kang he a tu thei lai a hian mo a all lai dawa hian heng te hi aka nana kan man tlang pui chu ni a ma saber tan chun novan gold red asla oma hi 100 ml ania 25 ml velin gan khata bul khathi voili ka kan mangani chu chuanin ka changa darkar khat vela thoka arim le akot tak avasi ka ten an hua a ka hian film khurangai max mei ba ka gamcha velin puan chia in mui nar rian tel cha chuan thli thawt lo na lampang om sam bok tur ni chuan sakalak ji hei hi na no van nen hian an pol thina hei hi la om lo ber ani he enemy te pani insecticide nian ni changa ni thum vela ma thoka kan ti pol na chan chu insecticide ve ni novan hi a hna bet thei lawa chuanin sakalak ji chu a hna bet thei a kan pot khan novan po ha engmaw zat kha a hna hana bet ve dawna a bul nget a kung lung ti vela chuan a tha em ani chuanin ngai chu a thaw dan a in ang dawa sakalak ji nen hian
hay a chi chi nan pon atla ka la lo berani a sen a eng a pol a hring a pol ni hei sakalak ji le heng sakalak ji hi chu rice sel chin khat bor vel hianin pan pol chen hei chu urea pa ngai kan the a hna eng satlia chuan heng hi thalu tuk chuanin bordeaux plus heng hi chu a chi chi nan pon kan hmang thaw chuanin a chor hlim a kunga tet lai hiang kan kapa hei ram zanga nia gram somli som thum bor vel chuan a hna beta a bet ngeta ruah sura po anan da ve mei lawa bacteria veng tu ni a vaccine ve ang dawani chu ni som atanga ni som panga venga tiang chuanin ni som panga le ni som inkar vela voi thum a tia hlim han ka kha thani hei hian atam shi ka that lawa atam shi aveng a vaccine angani chu a hna beta a hna lut tur a bacteria kha aveng chuan hei bacteria pa ngai tha nan chuan thakop mai ve an the a na satlia chuan a damani hei chu no van heng pawh no pan bek chuan siren si chu no van ve te nan chuan redomil gold ta hi chuan ta hian a chhungah hian a pek te pahnih awm le a chu a pek te pakhat kha voi hnia kan hmanga a vai mi voi lika kan hmang ani chu chuan antibiotic tha na antibiotic kan ti han soi sual pal bacteria tha na hi ta hian nei sa kan lo nei lawa chu sia du chuan comment lampanga mi lo zot ula comment a alo chang mai ang chu atlai duai to mai ni la vai mang tha vek ule